ngai thatu le thliar tu te song song video thara hian kan no lom le ve ka cheo ole tun chum kan video chuan case ngei nom tak mai chuti rwala lung chhia thlak em mai chanchin kan ngai thla in kan thler ho le dona video te abula changa atop thlingin minlo thler sakin minlo ngai thlak sak le cheu don ya ole kan video musalama sipai te ngai san zia le ramta na an hnu zia kan no soilang to china ma se mishing fam kim lo ta na chu heng an zom na phena hian thuruk in phum lo chu alo be reng thei thowa tun tum kan video po hian me che sipai mel thale do tak chunga poi khoi na rap thlak tak thlen dan te le he thil thlengina rampum pui pakhat a ngor hing dan te an ma ni beng him tura an mirin em sipai te che dan tin tak mai te kha kan en hawin kan ngai thladon ani ole tuna thala kan hmu me khi li ia ramini in kumsang khazakwa sumkwa priata khan Seoul South Korea alo pianga an chung ko hi chung ko khosa khar salo tak mai ni in anu le apati hian na zom tak an thok ve ve a tin era mi hi an chung ko fanu nei chun an ewang hian an duat ema adule amumo ang te cho anu le apati hian bezel chinin chutiang chuan chian terwal po otlavin nuam satakin a khosa chena chumai ba ka era mi hi me cheril ru thatak mai ni in afin mai ba ka lekha po athiam chinin alo mel chatil kher bok nen mi te chuan piang wa nei an ti in ama angrol me che te o ruk thin ani mai pe alama no pangte ni lai po hian mel chatna li adom na chuan mi te chu hip ni ema ahnua alo tlei rol chho hnu phei chuan ton lai lar K-pop group pakhat zinga tel emo anti hial chin bok ani ma se me chitam takti anglovin iara mi hian song to na ro pui tak mai ani thonga chu chu sipaya chan ni in hi aram le nam amang ewanga sipai ni chak ani rolin mizauti po ina kan no shiat Korean serial pakhat Descendant of the Sun ti drama ina changkhan sipai ni chak na cho ani solta a chu adu tu sam chu ti hlotlena a omngi theinan ama theang bera chuan kong chu adap ta zela te chuan high school a zo nuwa sipai ani theinan hian rabi thar chu rap chan ngalin hetia high school akal lai reng po hian a hrisel na le taksalan dan tur po chu angai pui mo theinin sipaya atan thenan hian anung changle alan dan te chu a the apianga chuan amali ama chu ain thunun tla thin ani te chuan wani thlak tak main atum ro na chu mal somaron omin 25 tar wing of the Republic of Korea Air Force a chuan na zom tak mai chu a hmu be te hlova yara mi chu achung de chuan an lom pui mai ba ka an chuangin amangi po chuan anuna athil chak em mai ani thewan chuan ain chuangin a hlim hle boka tin ram sang sanga sipai te hi anni na in azir ema wang hian an za em vekti ila aswal om lave mi puiten khita anda thin na zom tak mai ani awangin yara mi po chuan a hna chu a chuang thinin aram ven him na chu akuta aum ve to ani ti a hriat na chuan hoi senale chakna chu a pena sai ema chumai ba ka asipai form te po chu a in me in a mel alo thatel kher bok nen akalna apianga chuan ente chu a hlo bik theinin a thopui te lakatanga do sakpo a hlo phiana ama ngi po chuan chen thatak tak po chu ol sam taka semha zungzungin a thopui mi pati po chuan chen anga income puya te an som olawa chen anga income puya som tu te chu a man changa komin a man lo po hian hoi hom takin an som na chu a hnol mai zel ani tin iara mi chuan fiam a hlo em boka ma se chu fiam thu phena chuan tongkam ten om tak tak te po chu telve fowin chu chuan iara mi om chu atinom lo fo maya chu tianga do sakna le thian anga infiam na kara chuan hur herna lam hoi zong tongkam a thian tina an je tel tak fo a phe chuan alo kom ngei ve em te chu a hlat pha ta hial maya chu ti rwal chuan hemi hnuwa po hian thian anga som tu chu ala nei reng zel thawa ma se a him jok theinan an som na zong zong te chu a the chin china chuan hnar ve zel thinin ten om tak taka kom tu te hna chuan ngai zong het anei thu te le nakin loka pasal nei mai tur ani thu te chu soi thinin chutiang thu a sei hnuwa chuan ama fiam tu te po chuan an fiam dan kong le an tongkam te po chu an thak pha ta thina amai ro chu ama chei tu te zinga tongkam ten om ber chak chok thin tu changdong hu na ero chuan yaramin pasal anei chep to ani ti chu shema se ati chin ngai ang tho chuan yaram chu ala fiam chi zel maya ani hi yarami aya sipaya tangma sa jok ni in
changdonga hian midang ti aya yara mi chu a fiam na sak mi pya lama a fiam do dan la chu au chuakin aten om chit le boka chumi ni wang chuan yara mi om po chu ati nom lo pha thinin alaka tanga hlataka om chu yara mi chuan atum sam sam china tum khat po party na a changdonga chu roi chetak anga langderin yara mi laka chuan moilo takin achileta a chuta ache dan chuan a thopui dang te mi chu ati khamin boina len tak po a chho pha lo chawa ma se changdonga chuan a hnuwa arui wang mai ani tho chuan a thiam tho cho soile in a phale cha chara ma se heti la hian yara mi ero chuan a hun to na wang hian sheom ati le thung ani amai ro chu hetianga mi pasang sang laka tanga ten om tak taka fiamna adon lai ren po hian akha to ka ama tlo fo thin tu a pasal hol kyanga chuan engma ero chu a soi chhuak lu chong lawa a chan chu a pasal hwal ni na anin kar a chet pha a hlo wang tile nakin zela boina lian thamjok a thlen no nan soi chu a in ngoi chu a thlang zel jok alo ni a chuti lai mi kin changdong la chuan yara mi laka tanga mit mi tha a hmu to lo hnuwa po lati boy chun som reng thinin chhopui tura a som po hian yara mi chuan hoi hom takin a som na chu alo hnon mai zela ma se chumi awang po chon changdonga chuan yara mi chu hlat atum pha chong ho lo mai ama ang thawin yara mi chunga chuan ami zetin om tak tak te chu ala phor fo ba ka za hnekin changdonga chu a huang taw hle bok ani te chuan march ni kumsang ni som ni pakhata khan yara mi chu an superior officer chuan a pindana kaulotin a party hoi hota tilbe tu chuan a soma ma se chu officer chuan me se mel tha a hmo chuan na sataka ati phothin thote a soi hnuwa chuan chu tho chuan yara mi om chu ati nom lo pha ba ka abe se ngai lo mi pati hne na tanga por herna lam hoi zong tongkam adon fo thina chu a thiam lovin chuta an pu ina a som na po chu za po soi lo chuan a hnol ta a ma se hetia a hnol nam sa zoka chuan officer chu nel om takhian a han nui maya ni ma sela voi ni la mai a som na yara min a hnol hnuwa chuan a hmel nel om tak mai chu thinrim na a rod in thlak thutin mi cheta na hla om khop chuan a ron meng ta a chuta officer chuan yara mi hne na chuan a som na chu a hnol ani vai chuan a chunga thil thalo tak a thlen tur thu chuan a bauta a heti lai hian yara mi ril ro chu a boi tak zet ani ber engtiangin nge apo chu a chanang ti po chu a thiam mi olawa ma se adu wang reng ni lo chuan ti luina awang chok chuan yara mi chuan apo som na chu a pom pha taringota chu vele a hma loka nel om lo tak mai om apo chu ron in thlak le thutin pindan chunga yara mi lo tira a hmel ang mai khan officer hmela chuan hnim hmel chu a hmu le theta a le chuan officer chuan a hmun tur te le adar za tur te a shel nuwa yara mi chu pindan atang chuan a chhuat tir le ta ani ma se hetia pindan a chho san nuwa po hian yara mi chu rel runuam tak po in om theimi olawa angai to ala chu a boin a pu somna chuan kalte lauta se a chunga enge thlengang ti tile a pu somna ang chuan kalta ang ni se a chunga thil thalo tak a thleng thengim ti te chen chuan ngai to in a rel ro chu a boi ta ema ma se an pu te thozom chu ati tur ani nge wangin lauhle ma se party na chuan akal nge angai bok si chutian chuan a chunga thil thalo a thlen lo na film khur taka om chu yara mi ti the om chon chu ani ta a le chuan tlaila malo ni chuan an in hmona tur hmon Korean barbecue restaurant pakhata an be sa tanga hlelo te a chuan pur lo takin yara mi chu avakal ta a hetia restaurant a thlen no po hian lut lok to lovin aril ro chu a komel mela ma se minute engemaw zat restaurant kota a om hnuwa chuan chunglama chuan lut ange nge in chu private room a chuan an pu ba ka hian arin lo tak mai chu a hotel boka chu engtik lai po a chhai boi reng thin tu changdonga khani in pindan chunga chuan an pu officer le changdonga ba ka restaurant nei tu tile a thian de chu an lo om thapa le chuan an zinga chuan yara mi chau chu me che om chhoni ta in boruak po chu awap chur maya chu chuan yara mi chu ati hlau thong tak zet ani ber chumi ni wan chuan thutna po chuan thudu lok tu lovin an bula chuan a ding taringa ma se chu tianga adin reng lai chuan restaurant nei tu chuan yara mi tan chuan thutna turan ba se sakin changdong le officer in kara chuan a thatir ta a chumi hnuwa pindan chung om ho chu ti in sei pa chuan zu te chu an in ta hloma chuta an ti na atang chuan yara mi chuan restaurant nei tu chu officer thiat nai vai tak ani thole a restaurant po chu adin thar ani thote chu hre thein
restaurant nei tu ti le midang anin biak lai te chuan nuam lo ti tak hian an bula chuan lo om be zela chu mai ba ka me che om chon ani awang khan a om chu a nuam lo zol hle boka a chan tak chu ten om tak taka fiam chin tu changdonga abula om be reng wang kha ani ber te chuan hetia ti tia thil an ei ho nu hian officer chuan an rola military base a akir man don lo thu te ami mal thila khoya emo chhualok angai thu te chu a soi nu a chuan yara mi hne na chuan changdonga chu tlong taka military base a thla thleng tur le akar chu khalsak tu chuan thu a pezuita a chumi hnuwa restaurant a ombe dang te ne na anin mangtha hnuwa officer chuan restaurant chu a chwa san zuita ani te chuan hetia officer a chwa hnuwa hian boruak chu a rit ta hle maya chuti lai mekin changdong la chuan zu chu in chunjom zelin asira chuan yara mi chu harfim takin alo om boka chutia no hni no thum lai in bel hnuwa chuan changdong chu a rui to tak zet ani ber ama po a kalpo kal hle the to lovin yara mi chuan motor anda na thleng chuan changdong chu a kwa pheta a chumi hnuwa passenger thutna a hnunga chuan thutirin yara mi chuan car chu a khalta zoka te chuan changdong chu a rui ema wang chuan car chunga chuan chatlangalin yara mi chuan film khru tak chuan car chu a khal zela chutia car chunga changdong ne na omreng chu a sheumati in an basement thlen hlan chu a ngak hlel em ema ma se chuti lai tak chuan tui takamu anga angai to passenger thutna mo changdong chuan fialo tak mai hian alu a hei thole alu ka chwa tho chu ron sein kong sirem chang lai ding tur chuan yara mi chu a ron tita a chumi wan chuan yara mi chuan rem chang hmu be le kong sir lam chu panin ading tak ngala ma se chuta chuan abe sei phak ngai lo thil chu a thleng don ani ti reng a hri om lave te chuan kong sira adin rol rol chuan hnunglama mo changdong chu rang taka ron thawin kar khalto yara mi chu a ron bo ta thut maya chumi pa chuan kar kong ka de chu kal sui ngalin changdong chuan yara mi chu mi pat mi chana man pui ngei tum chuan ti loina chuan a sol zui tak ngala chuti lai me chuan yara mi chu thil theng chuan a thong tak zet ani ber a hom hain a the angna sain changdong la ka tang chuan in lak shan tumin na satakin alo be le be ngala ma se mi pathana na na chu me che omnian tan chuan ol sam taka hne the chi zia zang ni lo chuta kar kong ka chu hon tumin alok na te chu han ban be pok ma se changdongan adel be tla tawang khan yara mi tan chuan tal chwa chu thil thelo to pani a chuti rwal chuan changdonga be na atanga atal chok lo ni voi chuan achunga enge thleng ter te chu yara mi chuan a hrichiangin a hloba ka na sataka trapin puitu zong chuan a autalom loma ma se chu zan rei to ta kongpui re taka chuan yara mi mangang au thom hre tu chu an om ho lo chumi hnuwa changdongan ti loina yara mi chu apong swala adu ang to ka ronga changdongan yara mi khoi hnuwa chuan military base lam chu an pati hian an pandon le ta a chuti lai chuan yara mi chuan ril rumu malpo apu theimi ulo anun song song chu cheta vek anga chuan ngayen a hmahun chu angai to chuan nakin loka pasal la nei mai tur ani ti ancient na te chuan ati she omin a pasal tan chuan athiang hlimna alo ban thatto adu wang reng po ni lawa ti luina hmanga khoi chiat ani awang chuan aril ro na em ema chu mai ba ka engtin nge achunga thil ti swal tu chu a shem theyang ti te engtiangin nge phuba ala kanga tu bul ange asoyang ti te chu uluk ta ka ngai to in chu zana chuan amu hil lo chiang hle ani te chuan atuk zing alo ne chuan superior officer chu motum chuan a pindana chuan pakal ta a chutia pindan chung alo rol rol chuan officer ma chuan thing thing ngalin lungchi ema tap chung hian achunga thil thleng zong zong chu kim chang takin officer ne na chuan asoi hnuwa changdonga chunga chuan engi motak ti turin angin takngala chuta athu soite officer ina angai thlak nuwa chuan makti na le poiti na khat ngalin anmani tellawa restaurant achwa sante yara mile changdonga hodon tora rem alo ruata wangti khan in chherna le poiti na in akhat takngala chumi hnuwa officer chuan military district leadership ne na zolkau tora thuron lo pe in yara mi chuan officer pindan chu achwa san leta a hetia yara min pindan achwa san rol rol hian officer chuan changdonga chu wakol ngalin chuta chuan engboina ama ainrol don lo thole boina po chu ama chen feltor ani thote wasoin officer chuan thinrim takhian kol chu ati top sei takngala te chuan chu thu officer ne na tanga changdongan asia chuan engkim chu yara min asoi chhaw vek ani ti asia chuan athin arim em ema chumi ni wan chuan
mi tam zawkina iara mi chunga athil ti ten om tak an hriat mangi ya thu soi dun pui chu atum le ta ani ti chuan zana changdong le iara mi chu in mu in chuta iara mi om dana chuan changdonga chu a hlau hle ni ti po hairwal ani lawa chuta changdonga chuan iara mi hna chuan pasal nei mai to tor ani awangin zan masalama achunga thil thleng chu thil poi tak ani lo thote me chetam tak chunga thil thleng ang chu achunga a thlen ta ka wanga swal ani kher lo thote le boina chau chuak zonga khosalo tor te chuan avota a tin boina lian zok a chau chuak ani wei chuan adam chunga a in chher to na tor thil le thlaphang reng renga hun a man pha theina tor achunga a thlen tor tho chuan changdonga chuan na satakin avota a heti lai hian iara mi chu changdonga thu sui wang chuan a thinari min aril ro po ana hle bok ani te chuan hemi hnu a hian superior officer bola chuan iara mi chu vakal le in chuta chuan changdonga tangkhum dan le chu awashil le ta veka ma se chuta chuan arin lo tak mai in superior chuan ranpui ngai em mai me chia iara mi hna chuan me chetam tak thil ton ang achunga thleng vi awanga boina siam chuak lo tor le ngoi chu zo ka tang tora a shil hnuwa a pindana tang chuan alo chhuatir le dai maya chutia ama ranpui thei tu tur ber anga angai officer hna tang po a tongkam deng khong tak mai adona wang chuan iara mi chu achunga thil do om lo tak thlenga wanga ariruna chu tinat bil sak anita a ma se achunga thil thalo tak thleng chu ngoi bo pui atum ho lo thung chutian chuan adik na chu highland ani nge thenan chuan ama a kong dak chu atum le ta a te chuan achunga ten om takin changdonga chu a kho sange ni ti fin fi ana tur changdonga kara dashcam camera om chu iara mi chuan arukin aenta a chuta chuan abe se angin kha zana changdonga achunga ache dan ten om tak tak te kha camera chuan alo la fu vek alo ni a chu iara mi thiam chan tir thenan chuan atok le bok ani te chuan iara mi chuan video footage chu la chuak ngalin military police te hna chuan achunga thil thleng song song te chu aka atang ngei chuan chipcher takin asoi te boka chumi hnuwa police po chuan an thil hmole sia chu mak an ti in arang theiang berin police chuan an po chui tak ngala ti chuan iara mi chunga thil thalo tak mai a thlena tanga ni som panga hnuwa police chuan changdonga chu an man chui ta ani ma se heta hian thil oi om lo tak chu a thleng le tlat mai khatia changdonga an man hnuwa khan police hna chuan arui ema wanga ein thunun zo lo thute arfim ni se chuan khatianga iara mi chunga achet ngai don lo thute chuan athil ti swal te chu thup moi tum chuan a soile ta chara te chuan chung thote an ngai thlak nu chuan police lam po chuan maktak mai hian changdonga chu sepai aloni kher bok seinen an military base chu amol pholo songa tur hian ngoi bo pui chu tha an ti ta sok te maya chutian chuan thu zo fia ani lai bak hian changdonga chu police te kota chuan aum lo mai pe alama thu boy po siam sak zui ni talavin an chwa zui le takngal te maya chu tho iara min alo sia chuan aril ro chu an tak zet ani ber chutia an military base small pho an hlo wanga adik na chanbo thu be sak ani na chuan atina in engtin nge ma alak chunjom zelang te po chu a the thiam lo hle maya chu mai ba ka military lamin changdonga chu athil ti swala wang hian mundanga shemin da ma se chu an shem na chu athil swal ti ngai to chuan ani ple bok ani hemi nu atang hian iara mi chanchin chu an be sa chuan alar sotin changdonga chuan adu wang renga khoi ani lo ni ti le iara min mit me a pe nia te chuan an ngai ta hloma chu mai ni labin changdonga chu ti mol pho adu wang shim shima iara mi ro man ni ngai le zel din tu po an tam hle boka te chuan chu tiang kara mason tum chu iara mi ta na thil thelo top ani bok ni chumi ni wan chuan thladni chung chol alak pha ta hiala amai ro chu achung te bula chuan engwanga chol nge ani ti po chu asoi du holo thunga achan chu anu le apa te ril ro na lai mu adu lo awang le apasal holin a then chu a hlo awangin achung te kenga chuan ngoi chu a chu tla thina chutian chuan mani chawin achunga thil thleng song song te chu tor zelin aril ro lama po hal satna a to na satba ka a hresel na thleng chuan a ngong pha ta hel maya chutakara hetia achung te bula a om lai reng hian changdong la chuan zakmap lo hian phone number shan shan atang hian zanrei tak taka iara mi chu aron bi boy reng thowa chuta chuan atong kamtin om tak tak te chu chak chuak rengin avo sek renga chu chuan iara mi chu mason na kong azo na lama
harsan na nasazok le lian zok chu a siam bel pha na sa hle bok ani le chuan me ni som pariat kum sang ni som ni pakhata base lama chuan a ke le ta a hna azom ni po hian ha taka chhor zui ani mai ba ka ase pai puite la ka tanga ti do da na chu atong na se me ma chuta changdong a chu ati swal tu zo ka nga soilavin engkim chu yara mi atanga injan angin thubel chian dolo chu aleng renga chu mai ni lo doma ompuite la chu achunga chuan an swal theinin a khoma te chuan bol hlo chitin reng da chu an da thin ba ka mo sit na le deu sona ka ra chuan sheom te takin thlanni chung a chol hnuah chuan bul atran le ta chu ni a chutianga rilro le taksa sheom taka omreng chu sheom tin hlirin akhat ani ber annu le zela phe chuan thutlung na diklo tak mai siam pha ngai khopin anu na chu lak du hel khopin abedung ta hiala le chuan base azoma tanga ni thum hnuah chuan a thutlung na chu ti puitlin atum ta ani heta hian a thi hnuah tal changdong le superior officer ti ba ka midang da chuan an phutok shemna an mu the nge chu aringa ma se heta a thi na chu adik na chanwo hailana tura kong thabera arwa thi yara mi thutluk na diklo tak mai ani omi le chuan an ho tu te hena chuan ni khat top chu chol de len chota chuan ni lengin aruma chuan in ngei to in a hun chu a mangta a hemini hian ama pui turin mi pakhat akyanga omni sela chuan yara mi hian arwa manna hi a thlak nge omi ma se chu zana chuan a pasal hwal nian chuan in bia in motui ti in a pasal hwal chuan ni dang angbok chuan thatakin a thla a hemi hnuah hian a phone video camera chu onin a hma chuan a da a chuta chuan a chunga thil thleng zong zong chu lung chetaka a soi hnuwa anun na hlutak chu ala zoita ani le chuan hetia a thi hnuah hian a chungda chuan a phone chu enin heta hian an fano in anun na alak ma a lung che ema a thu choi chu an huta a tin iarami pasal hwal chuan police ne na case file ngalin iarami papu in me ni somthum pakhat kumsang ni somni pakhata khan petition a file boka le chuan iarami chanchen mi puilam tina an shat nuwa chuan an thina rimin chotia an ram le an ma ni veng him tura an mirin air force tam thil ti chu ten om an ti hle maya chu mai ba ka atwar to iarami chu an khonga in anun na lak tir do hial khopa shom siam tu te chunga chuan thunei tu ten arang the ang bera ma an lak theinan norna po an chwa pha hial nge nge ani le chuan national defense team lam da chuan changdong a chu manzui ngalin thu zo fia ani na an sha dan chuan yarami an ti dan ang tho hian military me che then khate po chu an lo tinwal to lo ni oma ma se an ni ho chuan ngoi an chu awangin changdong ten omzia po chu pholan alo ni ngai lo alo ni a le chuan kum ko chung tang torin ko chuan changdong a chu shem zuin junili kum sang ni somni pakhat kuma ve khan Republic of Korea Air Force Chief Lee Seong yang chuan he thil thlenga wang hian bana a thelu pha chumai ba ka he thil thleng hi ram hnuk khoi pha hial khopa rap thlak ani awangin South Korea ram president po aron rong chau ve boka chuta chuan ama nge yara mitina hian kalin yara minu le pa chu mai chana akom thole ngaidam adil thote asoi bok ani ole khati song kha ton tuma kan case ngai thak khole the chu alo ni le ta a yara mi hi akhong i thak ema anu na hlu tak lak ai chuan hoi sin takin achunga thil thleng te kha anu le pa ti hena khan soi chuak ni zok sele chuan achunga poi khoi tu an shem lai hi amit nge in a mo me ma se anun beidong takara khan a me chet pui nge te po in tran lawa an laka tanga musit na adon so ka wang te po khan yara mi jil ro hi a shom hle pu in arin ombok ani ole he khi sa hian enge in ngai dan comment section lama in lo soi vele chodon ya